kan thi hnuwa enge kan to don ti hi tu ma hian kan hre chiang tak tak theilo kan thi hnuwa engtiangin nge min vuyanga tu te nge min vui turin lo kalang min ka ruang chunga enge an soyang ti po kan hre hek lo ani ma se thilmak tak tak thlenchin na khovela hian mitlem te maktak maya an ma ni vuina hun himdam pia la mang anom tlat mai kan hriat ang te i han soi ho don tiang chumi hmain channel kha lo subscribe the ngil lo la pakhatna Noela Rukundo hi Burundi raltlan Australia rama pasal neya ania anu ron thina wangin Burundi rama an khuwa a hoa mithi vuina tanga ho chu anom samwak lo wangin a hotela amutui lai chu pasal hne na tanga phone call a dona wangin a hara anom lo thu a shila a pasal chuan pona te chuaka boruak thoveng hip turin atia Noela chu hotel pona chua chuan mi pakhat hian silai ne na tinin tha avo chungin motora a hruai luta mun fian riala building hlui pakhata hruai lutin cheinin an phuar betta chupa chuan a pasalin ama that tura a roi ani thu asoya engwanga a pasal chuan anupui chu tha tir tum nge ani azot ngal boka ma se Noela chuan angai na a hreloin oi harati hle mai anzinga pakhat chuan a pasal chu a phone atang chuan Noela chuan a pasal o nge ani ti a hre theya thatrau aron ti po chiang takin a hre thei ani chunuan tha dan tur le ruang an the thang dan tur te chu an soi zui boka amak ti le thlabar lu tuk chu ni kho hrelovin aum zui ngal der mai ani anuwa lo har le chuan aman tu chuan meichia le no pang an tha ngai lo awanga dama an chu tur thu a hrila ni ni nuwa chuan an chu azalen le ta ni ni thum nuwa Australia panin a hole ta a pasal chuan thenom le chen tha te bula annu chu accident rap thak tak awanga boral angina soya avuina huna buat saita vui program zo don lama chuan Noela chu awa thleng phei ve a annu mu chuan a pasal chu achi ai na sangei mai ma se Noela chuan police phone ngalin a pasal chuan manta police ten dop na chuan annu chuan mi padang laka kalsan a hlo awangin tha mai atum ni na soi pani na Gilberto Rao kumsang ni som pani khan Jose Marcos chuan police ne na changin au nau pa Gilberto Rao chu tha ani thu phone call adonga aruang fin fi atura mithida na kal turin an hring ngal boka Jose Marcos chuan au nau pa nge ni thu awa fin fi ata ti chuan chung le khat te chuan vuina hun an buat saita chutia lung chetaka an vui mek lai chuan Arao chu anina chuan aron lut hlol maya mi puya ti thlabarin ati chi ai hlom nge mai kuangai ruanga omsia engtin nge damini om thei tin makti le thlabar takin anom hloma ani chuan athi lo thu soin ama nge ani thu asoya thi anga than hnu khan athi lo thu achung te chu phone manga hril atum thina ma se in bum na mai maya nga in anoi thei si lawa ti chuan ati ngai na hrelo chu ina chuan va howang wangin achung te bula chuan aladam ngei thu mai chan nge awa hril ta ni ti chuan chu ruang chu police ne na an hlan let le ta Araho ang tak mai midang Genevaldo Santos ruang ani ti finfia ani le ta ni pathumna Kongchaniang hi Cambodia mi ni in rilrula marual ban lo ani awangin chhun lama chuan achung te hian an thlung bet mai thina kumsang ni som pali khan ni khat chu atlan chuak rudai maya achung te chuan an zong na samaya ma se an muzo si lo ni enga mozat nuwa chuan ruang cheto lampang tak mai hi anom na kianga luia chuan char anita ama chaniang nge ni ngain achung te chuan aruang hlomin an vuita an nam ti thin danin ataksa chu hal turin an buat saya chuti mek lai chuan Kongchaniang chu alo lang hlol maya mupuikal khom te chu thlabarin an tlan dar hloma thani nge ya ngain an hlau em mai ni tlan chizinga hian Chaniang apa ngei po atelveya ma se afapain a han ko tak vak vaka chuan adinga afapa chu vuanin a han bel chianga afapa ngei ani ti afin fia mithi ruang Chanianga emo an ti chu midang alo ni zok ani palina Ademir Jorge Goncalves kumsang ni pakua khan Ademir Jorge chung te chuan car accident aboral chu Ademir ruang nge nin an fin fia aruang hi achiat ne mawangin athom hno in bela tang deuh chawin an fin fia theini achung te chuan atu ka vui turin ruam manna an siama achung te na thia an ngai ti po a hrelowa ama vui hun an siam ti po a hre hek lo a hriat vele arangin in lampanin tlan ho ngala vui zo ma dewin ina chuan avalang hlol maya Kalathilawania avati chula ma se an ni la chuan an lo hlau na samaya thlasha huang main ngain an tlan dar na samaya ni pangana Zhengjia
kumsang ni som pathum khan apa an vui nuwa zeng zia chuan ngai tu na mak tak mai anaya ama vuina hun nei achak ta tlat mai ni zeng chuan in vuina hol pakhata ama vuina program abot saita pangparte kuangte alia thala tu roi boka tin mithiang taka chei turin makeup artist aroi boka ni ti chuan achung te le thiante asom khoma ama vuina hun chu abot saita ni mithiang main kuanga chuan vui hun chung zong mai mi chingin amuta a thiante le achung ten ama an su na thu an soi te chu angai thla a vui program zoa a han men le chuan khovel thara omang mai le mitharang main ain thriani midang ten ama an hmudan an soite angai thlak chuan hringnun omzia thuk zokin a hria thiam tirani ole khati zong khatun tumatan chuan han ni le phot sela ingai dante comment lama inron soi ve donia